Pasaltha Hrangpuia bung som pakhat na Pasaltha Hrangpuia chuan zanre ei khama arang lama chuak ngal thei turin varwal te chu ashila ti chuan in siam tur le zanre ei turin mani in lam an pan ta sangsanga Chhiatlang laldar thu mate chu an ngaya tha in en thatu in tirma sakpu an tum shan lova zanre anei kham chuan an muha dam tlanga an hma loka chuan in beina rapthlak taka thleng don ti an shelo zolbuk riak varwal te chu an hal nananga alo tlan chhuak apiang chu an lo kap thlung ngau tur anin ngaya olsam taka sate ek chu meiwa pachan tir the mayan in ringani varwal te chuan ralak sum le salnu la mel tha man mol mai chu an lung khama an khwa an le thuna an lom nu ten ar ke ziak an lo ban tur te zufang thlum tui tak an lo tur te chu mitthla in an run tur sate ek chu run thwai an chak et to mai ani sate ek pasal tharwal te chuan zanria an ei khama soinon le ngai lovin an ti tur chu an she chianga an chwa khom ngal chaka pasal thangam lian ali anaw te po chuan an ral thuam fam kim nen ko chwa lam an pan zal zala nu naw te le pitar putar te chu poia umpal thula ti in dai lama anin sasing hloma sate ek khoral muang tak ni thin chu hetiang hun hi an ton lo na arei ta boka ral muang taka an om rei nen nu naw pom te chuan an fa te naw sen buchip ram hnuai an kalpui angai pha an thin rim chu an ang hlak hloma pitar putar ang thom po sha tura om ve nok mai Chhiatlang lal le varwal te chu an chhia an lo bora ti thei dang nei hek lo le lal savunga le upa te chulal ina an khom chapa an pasal tha te chu an ring to ka an khwa chu an lu chwa the hi an ring lo tlang viau maya anila taka an pasal tha vum khwaya hi khwal thang hat khopa pasal tha huai sen alo ni bok nen atha chang dol tu pasal tha ngam lian ala pasal tha na mai lo tak alo ni boka pasal tha her lian ale vunga an la nei boka an lal te tan chuan an thlamwan pui om hlia reng ani pasal tha vom khwaya le anaw te chuan thingtuai fei le mau fei an siam chewa an tomna tur hmun chewa chuan an chhop cheu hloma ral ven buka chuan tuma an om don lovani an hmel ma ten ral veng an om lo ti an shiata thamuang taka khwalu an tum huna thalin an hmel ma te chu an kap masa anga chumi hnuwa silai chu an hmang chau don ani silaya pu hnuwa an hnung lama tangin pasal tha ngam lian te hovin an lo be ve chi anga sate ek pasal tha te chu an hup ne viau donin an inshia a pasal tha ngam lian ale anaw te chu konga tanga lo fing khat om vel munzol rem la ya chuan fim khur takin an hmel ma te chuan lo ngak tarana zan thla eng hnuaya chuan ramzau tak te chu lang rui theya ngam lian a chuan anaw te pahni chu en thlak na thok turin atira midangkal velo te chu mu ha dam turin a shil hloma ma se muang leya han mu hil thei chu an om lo an hma loka chuan ral be tur an nei ti sha in an hel kama a hun chu thleng thwai se an ti rualin nungdamin an chuak thayangem ti chuan an ril ru alwa hne hle thung si ma se an khwa veng him tu an ni ti sha in an kho chan nan nun hlan chu an hlau hau si lo leng hon ara khwang ala dar thu male anaw te chu anin siam sangsanga anin siam zo chuan sate ek run tur chuan an chuak zui ta ngala pasal tha chal ru male dar thu ma chuan ma an shwaya phur takhian an kal dun tora kot chu an thlen chuan Chhiatlang pasal tha te chu an thu ha dam dara dar thu ma chuan ril ruwa hel kam nei lo tak hian zolbuk lam pasal tha chal ru ma howin in beanga ka howin Mizo min lal in kan be thungang an lal kan man hnuwa veng monga tangin amal te in hi kan dap chuak vekanga an ro hlu te kan lak hnuwa in chu kan hal zel don nia ra lak sum in muang ang te chu in chan puala ni anga salnula in mana piang po in sal tur ani ang tin sate ek kan run zo a kan kholui phulpui lal savungan afapa ching liana a optir chu kan run le ngalang ani khwa ero chu kan dim deuh don nia kapa lalna tlang thut mun ani a kapa in a thut le tur ani ti in arwa man na chu asoi zunga Chhiatlang varwal te chu an phur tlangin ra lak sum
hon tam thei ni le salnula hon thei ni chu an tum berani pasal tha chal room apo chuan an laldar thuma ruwa manna chu tha ati viau maya a ai ruwa manna tha han chhop chhuah tur a shabik chuang lovani pasal thanun chan zirkum tluan an ni boka chiatlang wal rual te chuan in pomchil po an chak ru zek zek hlomani an du thu sam chu an puitlin theyangem le ko chua chuan khwa chu an ngak tlaya zanlai ara ron khwang thlai thlaya an laldar thuma do theina chuan a tlin talo ading hluaya anaw ti hnena chuan khwan masa kan nga kher hi atu love mi in ring lo lai run tur kan ni a hei zanlai ara khwang dir to a tuna ikalang u ati tamaya pasal tha chal ruma chuan lalpa han ngak le hlekila a thalo mo jinglam an muttui lai chu chu a fuzokin ka ringani a han ti a dar thuma chuan kanin ngak khotlai mai mai ani muttui hun chu ani to alom ikalang u ati tatlata an lal thu chu hnial ngam to hek lo le chiatlang wal rual te chu an tho sang sanga sate ek run tur chuan kholam panin an kal zui ta a pasal tha ngam lian naw tir te chu man mo takin anin chen phoka pakhat chu pasal tha vum khwai te lama atlan ngala an ram chin kolani chuak chiara an kalna ani boka zan tha eng roi hnuaya chuan bahla na nei lem lovin an kal zung zung theya en thatu pakhatin pasal tha vom khwai te omna a thlen chuan mi le sa kani e ti in a thushat te chu an pasal tha vom khwai te a shil zung zunga vom khwai chuan anaw te chu an omna mun tur thewa om turin ati ngala an omna tur thewa chuan in ring takin an om ta fara pasal tha ngam lian ate po chuan an hmel ma te hnung dol turin man mo ru takin ko chwa lam chu an pana an hmel ma te thoman shat nu chuan an dinga pasal tha vom khwaya te ho lo che thun chu an ngak tarana pasal tha chal ru ma chuan lalpa ralven bu ka omtlat mai ralveng an omle omlo ka han chian ma sa zetange film khurlu ka omla veti in sate ek ralven buk lam chu film khur takin apanta a ralveng an inda lo ti ashat chuan alom ru tak zeta nui sakin an lalpa ti omna lama chuan a let le ta a laldar thuma chuan ralveng chu an omem alo ti sa sa a pasal tha chal ru ma chuan lalpa ralveng an om hau lo mai an ral muang to kanyange an ral muang swal don ta ani hiti in anui zui hua hua dar thuma chuan a tha e an ral muang lawang ti hi alom kan hlau ni ikalang ukhai a han ti a an kal zui ta a ama shwai ten ral ven buk an pel fel chia ti a chuan thal fang hi an lama chuan aron thlok ving ngal fuwa a natwar cherry chuan azui ngal chul boka pasal tha chal ruma chuan bumna in saseng ro uti in aw ngal chota asilai chu a met puak zui ve ngal thor boka an laldar thuma chu ashoka thal fang lu ta wang chuan a thlut noka a thori zui bora chiatlang wal rual te chu an rin lo lutuk thilin a thong thut chu an chi aina samaya tlan chiat mai na chang po an shelo thal fang chuan aron thil le shoi china an lama chuan thal fang le fei chu asura ni bere arem lam lama chuan an sahim na zongin an tlan dar tahloma masi an lo hwal hne boxi an tan che than law ve man na reng a om law ani bere pasal tha vom khwaya silai chu apuak dota pakhat chu thlungal thlora silai chu apuak zui ngal zela chuta le pasal tha ngam lian ate chuan an hnunglam atangin an ron nor ve ta thunga chiatlang wal rual ladam te chu an mang ang tlang tak zet to ani phen tur an zonga kiltina sate ek pasal tha te chu an ther fur mai bok nen han kap le tin han be ve bok ma se poya soi der si lo pasal tha vom khwaya chuan khaile ibu ang o an ti a chiatlang wal rual te bi ruk na hwal chuan sate ek pasal tha te chu an zuang chuak ta sup maya pasal tha chal ru ma chuan anaw te chu aw thatin chiatlang wal rual te kan tlom turani lo thei to kin o a han ti a an pasal tha orol chuan chiatlang wal rual te chu a fui har sot nge ni an mazo na lo kala piang chu huai sen takin an lo ma chon mia maya in swal an zir po an mang tangkai ve viau mai in pomchil rala chuan to an lo khir nek maya sate ek pasal tha mi pathum lai chuan nun na an chan ve dir to mai le
Chhiatlang varual te chu mi som chuang vel or chau an ni to ome Pasaltha chal ruma chuan an beizel chuan an thimang takngial donin a hria a kan tlome ti in aban pharme vin a au chuak ta hiala Pasaltha vomkhwaia chuan in tlom chuan in kut chung lama pharin helai failai a hian lo chuak ro u naute-u tlom to laka Pasaltha chuan kutathlak to ngai lo veti in a au zui lo lava Chhiatlang Pasaltha chal ruma le anaute chu ban phar chungin mun failai a chuan an ron chuak tham thama an vai chuan mi som panga lai chu an lo ladama ma se hliam chu an nei nual hlom mai an mi man te kut chu an phuar zungzunga Pasaltha vomkhwaia chuan anaute pakhat chu lal hnen a tir ngala an mi man te chural ven buk kyanga chuan an thut khom tir thapa vomkhwaia tirin an lal savunga hnen thleng chuan melma te an tlom to thu le Pasaltha pathum lai an chan ve thu chu hril ngala lal savunga chu a bungut nguta kalome ka Pasaltha vomkhwaia hnena chuan ti hian va hrilh min run tum tu te ni ma se kan lu sei pui te an ni a an lu khala lovin an ruang te chu mun khata da khom ula za takin kan phum ve turani ang ti ina cha a chu tlangwal chuan ole lal pa ti in lal in chu chu asan zui ngala a chwa hnu chuan lal savunga chuan ka khwa chu a him le ta e ka Pasaltha te ka kho him na na nun na chan ta te chu ro pui takin kan thla liam turani ang tlang au pa dai lama nu nau tom khom te khawa ko ho to ati nga zungzunga lalle upa te chu an khwa him le ta ka wang chuan an lom em maya ma se an Pasaltha pathum lai in nun an chan ve chu an lom akim thei chuang lovani Pasaltha vomkhwaia le anaute chuan an lal thu chuak angin an mi tha ruang te chun seng khoma tuma chu an lu an tan sak lova an thian te ruang zon ho na tur hlang chu an siam zui le a anin pe meu chuan kol po alo eng der to a an mi man te nen an thian te zonin lal in lam chu an pan ta ngala lal le amwal kil upa te chuan lal le ka bui sang an lo ngak thapa nu nau te le mi pui ho po lal twala chuan an lo ding khom mur mai boka an mi ruang zon te chu lal twala dim takin an ngata an mi man te chu kil khata an din khom tira an thian te ruang an ngat fel ti a chuan tap thom chu a ringal chu a ne na changjok ni ma se mi thi chung te tan chuan tor na na satak chu avani te lul em tap thom te a re de nu chuan lal savunga chuan ole kan lom rualin lungai na in min muak zuya mi thi chung te keile ka upa ten kan tor pui tak zet chawani ka Pasaltha te ma ni nun po hlut zo lova khwa le tuite himnan an nun hial an hlan hi ka ngai sangin ka chuang tak zeta ka ngai san zia le ka choi mo zia lan tir nan mi thi chung ten tu na tangin fathang chun an bangang a han ti a mi puite chuan kutan beng dur dura an lal chungil nei an ti in an chuang tak zeta lusun chung kwa te po an lomin an lusun mang an na po an lal chuan a hnem hlia hian an she hialani lal savunga hi khwa le tuite ngai sak tak le ro rel thiam takani a khom puite hian an ngai sangin a thu po an oi viau renga ma se lal du am le chapolar mai hiani boka a kho chen om tan chuan lal nok sak tak Pasaltha nga boxi hi ani ve reng boka lal savunga chuan a Pasaltha te chu a fakin an zara sate ek khwa chu lading ve chawani zia thiam takin a soya a Pasaltha te chu an hlimin an lalpa fakna oka chu don son nuam an ti hlia mai ani lal thu pek angin an mi man te chu ripa an khunga an thian thita te ruang chu an mani in chawa an da a varwal te chuan ha po soilavin an thian te thlan chu an lai zui le ngala chu mai ala ni lo an mel ma te ruang an phum na tur lai alangai ti sheranin tuma chuan big bo an tum big lova tlom ngai takin thoklem big ni hlavin thlan khura chuan anin lu chok zak rengani tuk chuan te anei ve meu chuan ni po avan lai zol dor to a an thian Pasaltha te ruang chu silai lon ul chungin an thla liam ta a an thla liam zo chuan an mi tha te ruang phum turin an liam zui le sanga tuma chu tir ngai le zel thel bik an om reng lova an tlom ngai na hi ro pui tak zetani lal le upa te po an om mai bik chuang lo
mithi ina chuan an leng kwala an thei to kin lusun chung kwa te chu an hnema an lal chunga chuan an lom tlang em mai ani atu ka chuan an mitang te chung thu chu an rel ta a chhiatlang pasal tha chal ruma chuan lal savunga hnena chuan lalpa ke hi chhiatlang pasal tha chal ruma ka ni e keile kanaute ladam chhun hi min ngai dam lul ro khai i kholama ke kan pen to ngai lawang ti in ngai dam a han ni la lal savunga chuan engwanga ka khwa chu ron run ngot nge mo in ni le nangni nen leido kan ni ka she heklo ti in a zota pasal tha chal ruma chuan an laldar thuma howa ron thok chuak an ni dante an laldar thuma chu athi zinga atil tak thote kalve lo tura aron po in kalve nge tum tlat thote kasha le danin pudar puilya na hian afapa chu rammutna kalve nge tura adu thu ka shele a mani fapa lalmeu rammutura atir chu makkati thote lal thu oya kalmai ani dante dar puilya na te an khwa an lo omachanga an nun phung adang lam chau dante an lal sai chuma maktak maya khama atlak lum dante dar thuma alala changa ral be dan an zir tluk tluk thote chu asoi ta veka lal le upate mi puite chuan ngai nom ti tak hian an lo ngai thla thapa lal savunga chu thinrim hle ani ti a hmela chuan a lang reng maya a ha changa thial bap bapa a thinrim luat awanga tong sel chil nak hian dar puiliana chuan phuba ron lak atum hle mai mo alu kalo tan saklo lo lo kha apoita ni hi nunna tamzokin atur pha ta sia atia angoi le data odam dap hian chhiatlang laldar thuma ber athi tiltak sia chuan nang le inaw te chu ka chu ang cheu ka pasal tha te u an kut phuarna kha phel ula an ei tur faisa bok sak ula he khwa hi him takin chwa san to ro se atia pasal tha te chuan an mitang te chuan chwa zui ngala pasal tha chal ruma chuan lom thu asoi mol mola lal savunga chuan pasal tha chal rum in khwa I thlen huna dar puilia na hne na chuan ti hian han ti ang che sate ek lal chuan ilal na tlang chan du wangin I u naw te ba ka I fapane chun nun na hial I thap ta a nuam satakin I thilawang ati han ti ang che ati a pasal tha chal ruma chuan lalpa idu ange chuan kalo shilange kan chungai ngil ne na awangin kan lom tak zetani kan thian te ruang tuma in lu an hlo lawa za takamin phum sakawang po hian lom thu ka soyani ti in alu bungata lal savunga chuan ti khan kalta ula tluang takin in khwa chu thleng ula do thu bel hau su ang cheu atia pasal tha chal ruma chuan lalpa do chu kan soi hau lawang ti ka tiama che ti in an kalta ngala chhiatlang pasal tha te chu pasal tha vum khwaya le anaw te chuan ko chwa thleng an thla a pasal tha chal ruma le anaw te chuan an thian te an phum na chon tlo zeta an ri ru chu an atlang tak zeta mitui farfap fapin an kholam pan chuan an kalta ngala pasal tha vom khwaya te nen chuan an lan top thlengin ban an invai lo lawa lal savunga chuan a pasal tha te chu lom thu a shila sol ha dam tura ati hnu chuan mani in lam chawan panta a pasal tha chal ruma le anaw te chu kal zelin kong nuam le thalama an ho a khwa lo oma pianga an chol pa zel boka an khwa chu she tak chungin an lut le ta a mi pui alo mutu te chuan an laldar thuma tel lo le pasal tha te tlem te main ngoi ring le ngui ngai maya khwa an lo lut ti an mu chuan an ngaya chalovin thu chiang zok cha tan chak hle maya an hnunga chuan an zui ve ngala an pasal tha te chuan lal in lam pan lovin lal upamin tlang chuak in lam chu an pana an vatlen chuan putlang chuaka chu alo om hlawa a pasal tha te ngui hmel taka hmu chuan e khai kan pasal tha te chu in va hlo tling zo talawani mo ka hlo thon ange in a thleng ta ni hi ati chuai raya a fapa hmel reng hmu tura omlo pasal tha chal ruma chuan putlang chuak kan lal kan chan ba ka keini ho zong hi damaron kirle thei kan ni chu po an lal ngil nei na wanga ron kirle mai kan ni e ati chuai raya putlang chuak ka chuan apoite zong ani hi ti ina thap chuak ta hoka chung thomi puin an han sha chu kiltin mai tang chuan an chap zoi zoi hlom maya tu ma reng chu in sum theian omlo chulai hmun chu chap thomina khat zota an fapa
an pasal an unau pate an sun miaw alom le in hnem tur chuang an om mol lovani chutiang ani tak nuaya chuan pasal tha chal ru mali anaw te chuan an inlam an panta veka an pasal tha te hlo chamin an lo ho ti a sha chuan darpui liana chu alung oi lo hle maya sate ek lal chunga a Phuba lak tumna chu a hlo cham ta phot chu ani a thin rim chu ameng sen ngal ruma ma se a thatna tur kong ngai to athiam takle fing takani na chu chop chilin alantir le ngal maya lal ina om lal upa te hne na chuan poiti om takin a fa pathi chu a sun zia le valrual tam takten nunan chan ta chu poyati zia nuk ul chawin han soya lal upa te chuan an lal an chan ta chu poyanti in thu chiang she turin lal in an chua san zui ngala lal upa te chuak ta te po chuan lu an suna in tin deuh thowa chuan lu sun tap roi thom chu ari chua chua chiatlang khwa a chuan lungai na in thla azara tap thom chuan an khwa chu alwa khat zota ni aliama hunarala chutlai ni tlatur engmoi tak mai hnuaya chuan lallian khupa khwa chingchi pa chuan hlimna in thla azara pasal tharo thangali darpui te inne na ruai cho chu an kil mupa apuya noin ruai cho chu par takin an eitlanga chingchi khwa inne na a chuan a inne na ro pui ala omlo hialani darpui chuan an lallian khupa chu pazona amanga achan chu lallian khupa hian darpui hne na ipazon kani ange ati wangani darpui le ro thanga po nu pa an lo ni ta a cheng ho reng ni ma sen mu pa an ni tak china chuan anin po na te chu a thale zwala an chung kwa chu a ma zong a in an hlime moti mai tur hi ani a shangzing anu pishil kimi chuan darpui ti hi chuan lo thita po ni ila innu fa ngai to om inni talo bok nen lungmuang takin kathi theidon ta ani hi ati hial rengani vasan la ka lo hun chhole ta a shangpuia te pa fa po lo watin an riak lut le to a shangpuia le ka vunga chu an in loma an tha chadunin an ma po azau diai hle rengani an lo wat zo chu buk lama chol turin an kala shangpuia le ka vunga chu chol talem lo hian nun chan an zir zui le ngala chemlem thinga an sui chu kengin an han in ve thena an in swal lem ta china chem mai du tok lovin changel na kwang chu feya mangin fe mang chuan an in ve le a ka vunga chuan shangpuia chu khan lo hle maya ma se shangpuia hi a lova thiam tak hian a phurna turin a khing tok thiama nuam hi ati em china ni achang chuan shangpuia thazalak lo hian kap vunga chu alautina deuh china a chele thot chin ma se lunglova alangai lo anni chian dun che zia chu pasal tharo thanga chuan a chik ru hle china ka vunga chuan shangpuia chu chel lo hle ma se pasal thawai sen takle to khir tak turani ti chu a shengal maya an chian dun an om an han infiam vel de chu mu nom ti tak hian a lo thlir reng china a chian pa shangzing ane nan nun hlui te ngai to leta an pan lai nun te rol tharan ni chhodan ti le a thi san tak dan thleng chuan ngai to a alung te chu leng thar em maya shangpuia po zol bu kai ve to se atiril ruwa anu ne na an chanchin te apa thi dan te le apa nen chian thatak an ni dan chanchin te chu shil shiat a hun to ati a rem changa shil vek chuaril ruk ta a shangpuia le kapwunga chu kova thucha engki mashil pa in a fui pa sau zela anni chian dun chuan an pomani ti shat nan an lun bungau ngawa khwa alo tlai lam to bok nen zanja chu an bol zui ngala an eizo chuan khwa thimani der to a ma taka an mu a zing taka thovin lawan wat zui le ngala lawan wa zo ni chuan ala ma boka pasal tharo thanga chuan in lama omten sakhi chek an hop cha kang hopa in sa pel huang u o han ti a shangpuia le ka vunga chu an phur kher maya anin siam zui sok soka sapel ho tur chuan an chuak ta a bung som pakhat na atop le ta e